thlir tu te chi bai le vek ole ka channel hi lo la subscribe lo ni chuan khonga in subscribe ti inziak sen vet vut kha medum ve dai ro tin chu ba ka chuan apia bell icon kha milong me sak vela ka video chuak thar ber berte ilong mu thei zel donani tin chu ba ka comment ma sa ber lo manatan cheng zanga te po ti ve zau zau chang ka nei thina chung te chu ilo dong ve thei mial me thei sin ole tun trum chu film mu nom lutuk mai they call me jig ti chu karon recap le don ane enzo chikotia chu rom khua ru pakhat ania tun trum ai hian sana haru ka wangin police te chuan man tumin an me kane thil siam na hun lama chuan ron tlan sein chumi bula in ruga chuan abirua ma se van duit thla takin police te chuan chutilai hun chu han ron zong ve tlat mai in chung chuan ron en fi don ta ka wang chuan man mo takin tui chunga chuan a zuang lu ta an laka chuan abiru thei ta lau mai police te kal liam hnu chuan NGO chuan chutilai hun chu sana han tuma ma se barrel pakhat chu rapialin a chunga chuan atlalu ta lau maya chutilai chu nuclear act chi an painam hun alo ni lau maya nuclear zungzam chu an taksa chu afan chuak ta vek maya ni tuya tang chuan chaw takin ron wak chuka ti chuan rang takin anin lampan chuan atlan hong ta engemaw hi an taksa chu luak hatlat mai hian a hria bas chunga chuan aka tangin engemaw hi a han khu chuak lol maya alu chu haron na vong mai chumi zan chuan thil tuiril tam tak mai a luak chuaka a khua sika atlun lua mai atu khua lo var chuan a taksa te chuan ngai ron olea apa ngai le ta vi mai tu thuana i zo chuan a thenom pa hna chuan a kala a thenom pa Sergio hna chuan asana chu hra sak turin ange na ni Sergio chu rom khua geng pol lar tangmai member pakhatania an ho tu pa chu Fabio ani Fabio chuan anaute hna an drugs ti raldan turte hasoi puya chutilai tak chuan a ho ti zinga pakhat chuan phone hi haron pea chu a phone chu arong a dulo zong ani awangin chu pa chu a that ta mi mai chuta anaute chu ruang labo tur chuan han ti zui le khala pon lawa ve thung chuan Sergio le Enzo chu han lo in muwa Sergio chuan asana chu euro zaina le sakani Enzo chuan kal le mai tum lai chuan Sergio chuan ro manna dang alo nei ya Enzo chu drugs a sum don puya so mani chu na chu hlom viu ma se Enzo chuan poisa ma mo wangin apom sakta ti chuan Sergio ina chuan an ma mo turte lam khom tur chuan an le ta a Enzo chuan Sergio panu Alicia chu avai khatna tan a mu ve ta a nula pui si chu no pa ang maya wang chuan Enzo chuan mak a ti hle maya chunu chuan a lem zi te chu banga chuan a tar thup mai ni Enzo chu a animation pakhat ji ka chungchang chu a hrila eng tika emo ji ka chuan ama chu aron chan chuak don ni na ngai ani ponan chuan hu chuan Sergio chuan Enzo chu a fanu mi je chu hret hiam tur chuan a han tia animation chuan a ril ru luak kha ne ma wain a to nia angai ani tun ma chuan no pang le kha thiam thei tak mai ania anu a thi tang chuan a pang ai to lo ani airport atang chuan drugs a sum dong unau pahni chu han va hruai chuaka in saklai pakhata hian an lu puita an ha chu har salem lo chung unau te taksa atanga damdoi lak chu ani mai ma se pakhat chu apum chunga damdoi an da ake awang chuan athi tlat maya a unau pa la dam zo ka chu Sergio chunga chuan damdoi nan hruai mai lo wangin a thin rim hle maya Sergio ro chuan angai poimo lo kher mai a taksa atanga damdoi chu la chuak turin chemten en chuna panta a ruang chu zai honga a taksa atanga damdoi chu a phor chu mai tur thu a han hril zuya ala dam zo ka ngai danan lo kher mai Sergio silai chu la thutin Sergio chu wenga maza ta kapta a ma se Sergio chu thi mai lovin a thi ma chuan chu pa chu aman beta alu chu banga chuan a tau tir ta chor mai ani ti chuan an pani chuan an tludun ta a chu dam doi zuar chuan a thi ma thi chuan Enzo chu haron kap man tatlat maya ti chuan Enzo chu in chong sa takatang chuan leya chuan atla thata thlor mai ani atlak na asan wang chuan thingai turang ai ani ma se Enzo chu
na pakhat ma nei lo ni om takhian aron menga aron ding chu le ta hlol mai le ama meu po chuan makati hle maya angai na hrelo tak chuan atlanta chiam mai lelawa ve thun chuan fabio te chuan mun pakhata nuam lo tol meka chuta chuan orom khua drugs le thil sual ti na lama min manglar ve tak mai an ho tu ber nun zialo cosimo chu halo tel ve a fabio chu sergio te drugs ron ken lo thal tu rati an nia ma se drugs chu an kutaron thlen mio lo wangin nun zia zo na chu ha chang thei tlat lo ti chuan do tin ain dorna akal tlon thu le an thal thei thu do tin a sang ta ni nun zia chuan thu dik chu hrengat se chu fabio chu ha thinge yang le Enzo chu ina ho chuan Alicia chuan alo ti dinga apa chanchin alo zo ta ni Enzo chuan ngai sak du lo ma se Alicia chuan aron ti boi chun zom zela pon lama tanga aron au reng sia wang chuan Enzo chuan aning lutuka kongkhar lam chu panin aron nekta a mak tak main kongkhar chu a nek tlang ta pop mai ama ngei po chuan chu tia lo chak ta thut mai chu maka in ti the maya a thil ti theina te chu a han en chin vela ataksa lo danglam ta thut mai chu a ret hiam lo ngei mai alo chak tak thuta chuan a chakna chu thil tha ti nan mang lovin ATM rok na na mang ta zo kani chunga poisa ru mang chuan ei turte thil dang tam takaleya Enzo chuan a kor chu phelin a ma silaya ka na chu a han ena a mai na lo dam der mai chuti lai chuan Fabio le anaute chuan Sergio chu han ron zonga Alicia chau o ma wang chuan Alicia chuan ron do pani Sergio chuan an dam doi te kha atlan bo pui da ya an nga ya ti chuan Alicia chu an dop ta apa om na soi turin an ti ani chuti lai chuan mi pakhat a mel mu thei lo hi tukver tang chuna ron zuang lut lol maya chupa mai tuam chuan Fabio nau te chu haron beita chiam mai Fabio nau te chuan han bei vengial ma se chupa chu han ne thei der lo mai achak dana turue mani an ne lo em awang chuan Fabio le nau te chu an tlan chia Fabio chuan a chu don chuna chem chuan Enzo ke chu asat man drama Enzo ke tang chu ha bung chiang kher mai Enzo chuan Alicia chu aina chuan a hruai lut tangot maya Alicia chu nemin a ke jung tang chu te mang chu na char atuka dam le mai a be se ani Alicia chuan chutia alo tan puya wang chuan a animation hriat than tak ji ka chu ninge inang ai ta ani atopa chuan ji ka chuan chan chuak turin ama chu aron pan ta ni na ngai ani Enzo ero angoi reng mai atuka chuan a ke tang chu han en chinga alo in zom lo top mai Enzo chuan Alicia chu chung khat laina pan tura nei le nei lo te zota dik tak chuan abula om renga ta na du lo ani Alicia ro chuan apa lo chu chung khat laina danga nei lo thu a hril ve thunga Enzo chuan a en cold pe lo wang chuan home lama apa tanina om chung chu lo en cold turina tia ama poina pa tanina tan lai chuan chu tiang huna chuan Alicia chu om mai thin ani Alicia chuan chuti lai hmuna om chu adu lo via wa Enzo chu khonga in abula om turin angena ma se Enzo chuan nakina aron le tur thur silin akal santa hani chuti lai chuan Enzo an ATM rok lai kha CCTV nalo la reng mai sia chu video chu muntina chuan adar ta chiam mai ani Fabio te po chuan chu video chu lo hu in chu pa nge chu ani a ma an ma ni soi sa tu chu ti an hre thei ta drugs kha an lap mu mio lo wangin an ril ru boi hle maya Fabio Mirinber Antonio chuan bank atanga loan pu mai ang adua ma se Fabio chuan du lovin bungro phur traklian rok atum ril ruta ni in lama chuan NGO chuan Sergio paper te chu halo en vela bungro phur rok dan tur an zia te chu halo thlir me kani Fabio le anau te chuan motor lian rok tum chuan silai nen kongpui bula an lo bi ru thap maya ma se an chen ma chuan NGO chu lo che in an bungro ruk tur chu halo ruk khalle ta vek mayani Fabio chuan thinrim takin Enzo chu ha kapa ma se Enzo chu ha bi ru thei hlau mai Enzo chu ina thlen hnu chuan police pani hian an kongkhar chuan ron kika alhau thong ril ruvio na in Alicia chuan ron hruaya Alicia chuan a zona wangin police te chuan a hnen an ron hruai lo ni hlau mai
police te ron hruai wang chuan Alicia chu a hawa a mero chu Alicia chuan min hutura iron kal ngai lo wangin karon pan mai che angai ani ati ve thung chumi zana chuan Alicia animation hudu mai chuan enduna chuti lai chuan Enzo chuan Alicia chu I dewin a han thut nai sala Alicia ro chuan chuti anga han nai chu halo du hau lo mai ti chuan Alicia chuan tun ma a pong sulani thin dan te chu Enzo chu a sila Enzo chuan a khongai ngai mai atuka chuan Enzo chuan Alicia chu pa ka alen puya achak vandang lam tak chuan roller pakhat chu tivirin Alicia chu achuan tira lelama ve thung chuan Antonio le Fabio chu hanloin ti thin rim tlat mai nunje poisa an bat kha an rul thei tlat lawatin ni Antonio chuan kalsana tu mai lai chuan Fabio chuan arot welar chu Antonio be tur chuan atia chu ui chuan Antonio chu ase hlum ta ni cheti lai chuan Enzo le Alicia ve thung chu bazara kalin Alicia thom no du mai chu han lei du na Alicia po chuan Enzo chu du vetanin an pani chuan in ei tangong ngong mai chita Enzo chuan Alicia chu apa athi to thu hasila apa cham thelo wang chuan Enzo chu hadem le maya tin thar lama motor lian rokani dan chu hanlo chu ave mek poka chu mi chak tururu tuk mai chu super criminal tia riat alonita Fabio chuan chu chulo en ve in Enzo anga chu tianga chak lutuk mai ni chu hadu ve hle maya Alicia chu thinrimin Enzo laka chuan atlan chuaka motora hian aron tlan luta ma se atlan ma chuan Enzo chuan chu motor chu anulam choi kangin atlan thei ta tlat lo mai Enzo chuan Alicia hena chuan ngai damadila a hena om turina du ani chuti lai chuan Enzo chu mipui chuan makti in atlan lo la sup mai le Enzo chuan thilom dan chu hrethiam thuain rang takin Alicia nen chuan an tlan bota ni bio le athian nu chu motoran lo chuanga chutian lom lai tak chuan nunzia mi le sa te chuan ron panin ahun taka poisan pek thelo wang chuan an ron beya athian nu chu an kap hlum tangot mai ani chuta in be na chu thlengin a in kap ta chiam maya atopa chuan nunzia le Fabio bak chu an dam talo Fabio chu an hun puilama le thuain avatlen meu chuan anaute chu nunzia mi le sa te chuan an lo that vek to maya chuta Fabio chu TV chu thlirin chanchin thara chuan chu super criminal chu tudang ne lovin a mel thiat to sang e mai Enzo chu halo ni ti a hre chuak ve ta Enzo le Alicia chuan chu khopui chu chua san tumin an bung ruate an lo tel ve meka an pani chuan hotel a thlengin an ti du na Enzo chuan a thian hluite chu misual rual pol ten an tha vek to thu te asoya Fabio chu ron langin Enzo chu ka mut na mangin ron kap ta tlat maya Enzo lo har meu chuan a chet hei der long mai a taksa zong chu te manga phuar be vek mai lo nia atal chu thei tlat lo mai chuta Fabio chuan a thuruk ta chu an hena soi tur chuan a hantia Alicia chu tha vau mio wangin a thuru chu a zep thei ta lo ti chuan a hma luya tlak na chu hrilin chuti lai hmun chu aron pan puita a thil thlen dan a hril chuan Fabio chuan a oi tlat lo a chan chu Enzo chuan tuya tlak lum tira tum ni a ngai ani chutian in biak mek lai chuan nunzia le anaute chu anon thlenga aron kap ta tlat mai Fabio le Alicia chu anon kap fu tlat maya nunzia chuan Fabio la thichia lo chu mai chuan halin tuya chuan a thlak ta ni Enzo chuan Alicia chu aron pana Alicia chuan athi ma chuan Enzo hena chuan achakna chu thil thati na namhang turin ange na ti chuan Enzo chuan a hmangai thi tur chu nget taka ko in aril ru chu anangei mai atuka chuan Fabio chu tuatang chuan aron chuak le hlau maya alo la thi o zong lo mai Enzo ang bokin ataksa chuan chakna thuruk mak tak mai chu aron nei ve ta nunzia te mun puilama chuan ron kalin chung mi surwal pol ho te chu aron that chimit ta vek mai ani chu tiang ti mai chu du tok lovin in ti larnan a video te chu lain a the dar ta velani Fabio chuan nunzia ina chuan pok thei thil tam tak chu a mu chuak ta treu maya nunzia chuan chu khopuya chuan bom ti pu a treu alo ril ruk ti a hre chuak ta a
Enzo chu Alicia thina wang chuan khohar takin kongpuya hian alo kala chutia kea kalai chuan apula chuan car hi ron accident in chu car accident atang chuan meiche pakhat le naupang hi anlo langa Enzo chuan athil ti thena turu takmang chuan chungmi te pani chu ha chan chuaka anu chuan lom takin Enzo chu akua vonga Enzo chuan Alicia na thi dona athu soite chu hrechuakin aril ruat har nge mai Enzo chuan TV a chuan Fabio in bom manga stadium pakhat ti chiat vek atum dan chu alo hreveya man mo takin Enzo chu stadium lama chuan atlan thuaya stadium chuan mi puitam tak omin anthil ena wang chuan an sa hok na salhom hle ani Fabio chu bom ti puana remote keng chungin parking pakhata hian awam huwa na sataka in chuan nu chuan Fabio chu hatlan cheta mi puisiga chuan abiruta dai mai le Enzo chu pon aron tlan chukin Fabio che na ni om tak chu aron huwa bom chu ron zong zelin atopa chuan ambulance chunga bom chu aron hu chuk ta ni bom chu su thei ani lo wangin ati puana tur mun rem chang zongin manmo takin atlan chuk ta a lei pakhati wa thlengin tuya chuan bom chu vom lu atuma chuti lai tak chuan Fabio chuan aron bei thut mai le anhan sual le ria bom la chu puak trap to mai si ti thei dang om talo mi puizinga puai chuan ti in bom chu an pahni kara da in tuya chuan a zon thak puita a tuya chuan bom chu puakin Fabio lubung chu tuya tang chuan aron chuak tanol mai Enzo ngai po chu thia ngai ni in news le media te chuan chanchin tharrang ranga chuan hero an puang chuai mai atopa chuan Enzo chuan Colosseum atang chuan rom khopui chu athlir wang wa Alicia na damlaya ji samak zu tura ti thin chu apu aboka ti chuan movie chu lo top ta ni thlir tu te lo damula lo hrisel ula video thar munom tak nen in mule theu kan tum do nia ilo en ve wangin kalome me